him mi hlawe lo bung thum na Paris France kali hari si chu fason khovela chuan reilo te chhungin a ron parvul ta chuk maya kumsom hni panga bor African American vunmam hanglam pang ni in a hmel chu thalatu ho du thu sama ni ringota amit meng chu apono ngalin a fin hmel hle a mui sexy takle a bop sei thlar thor nal tak chuan me chemel tha le duam taka siama asam dum thazet chu adar china tanin akir deulaya ahma kum mai khan eli le madam usaila magazine chha tu te chuan keli chu khovel model nal bera an thlang hial nge nge ani adu to kha in cheizo nu chuan keli chuan a in chung chu a han thlek kwal le thuaka a in chu ral khata tang po a langwar vo hi ani renga chu in changkang le nuam tak khwal vel tu bathara tang chuan sen lui rala nodedam lim ro pui tak chu alang chiang hle a pasari na lo soi mu to weekend man na tur mun nuam taka shwai atum kha a hre renga a ngak hlel to hle weekend mang tur chuan ilo in peivek don nia boi kan kalna mun tur chu nuami ti don ro pui ti in a pasal chuan a tiam miawa kali chu ama chawa ome tilawin anui deuh varvara ma ka chu khowela mi padang lam berani kali chuan a sana chu bi in ka kala hun ta darkar chan be chungin so nei na mun ka thlen nge nge yangai tlat atiril ruwa a chen na in chu chhuwa sanin cholpin dan lama chuak phein leaf omna lam chu apana chuti lai tak chuan a in lua bul chia in kongka chu aron in honga madam joset la point chu corridor a chuan aron phei ve ta nute lam thau takhi ania keli nen hian an in belum lam viau thina good afternoon Paris keli chuan alo nui saka good afternoon pila point ti in alo chhon let wata inal em reng mai ka ti kalome ti in kali chuan in khai chhona me khep chu han meta anom na tanga hlalote ya chuan palian le om khau mel tak na tho thua min bel hian engemaw siam thani om tak hian banglam chu hoina ding runa chung mei che pahnih ding te chu aron en thuaka a hoisan le ngal wata madam la point chuan enge bodling lampang te itluang zelmo tin kali chu azota katluang ri zele kalome ifason so nei na voi khatal chularon kalve turani idu phot chuan englai po in ka hruai theyang che leaf chu athleng chowa kali le madam la point chu leaf bom chunga chuan an luta na thuam in bel pa chuan awareness chu a phor wata man mo tak hian tuwe mo bia akal son ngala leaf kongka chu in khar don lai tak chuan keli chuan a in lo a telephone ral chu a hria a han tim zet na ma ka ani hlo takin ti in man mo viau to ma se leaf bom atanga chuak watin pila point ne na chuan min local san mai ro atia man mo takin a in chupanin kongka chu a honga phone biak phong chu lakangin mark anti ngal to pa a o hriat ngai po ni lo hian manet aron tia keli chu alom lo hle friends strong hian ibiak hi hai ani yang number met sual ani lo mo atia aron betunu chuan min ngai dam ro aron tia keli chuan biak phong chu adata chuti lai tak chuan in chhong hnoi lama chuan ridup thoma hria building chu anging ngal loya reilo te chuan miau tuar thom le tong rinuai thom chu a hria lau thong takin kali chu hall lama chuan atlana thom ri chu chhong hnoi bera tang ron chuak ni na hria kali chu chukna stepa chuan atlan thalok hloka kwal chhon room a thlen chuan chhong hnoi ber lei hnoi pin dana tong rinok nok chu a hria ngai thalo tak chungin stepa chuan a sok thazela leaf car bomb ke dar nuai le a chunga badam la point taksa pher dar nuai mo chuan a phuzoka abing tamup mopa thidang mai donin in hria nukhongai thla ka vani te lul em minute khat mai liam ta kha chuan minung harwang hrisel tak ani kha ma se tuna arwal khan lo lut ve ni tai la chuan kha telephone kha lo ri hlau lo seng zong keli chuan ngai to azui ngam lo mi ta chu an ron pung khom zela ral khata chuan siren chu aron rikiu rala keli chuan aril ro in
ka chua san thei lawang ka om ve ngai ma se ka chua nge ngai box si ka kalna tur thul chi ani to si lo ti in ri ro she om tak le in thiam lo ru tak chung chuan a chua san ta a fason saloon kali in a thlen chuan stage kong khar lam chu apan ngal chota fason coordinator piara chuan alo ngak reng to a kali chu alo tong chiama kali I tlai lu tuk to so an tan der to ania chu ba kha pui ka ti lu tuk pier accident rap thak takalom male pier chuan hlau thon mel zethian chu ina em ti in alo zot wata ai kali chu a han mai mi ching wang wanga a then om nu thil ton hre chung sia a chuak ta mai kha sheoma ti top kho ka ma se chu mi zan chu star of the show ani miau sia man mo te ti in pier chuan lo tur seka kali chu a dressing room a chuan aluta a chu mi kuma fason so ro pui le hlutber chu 31 ru kambon sonel salona nei me kani milar ho thala tu ho chuan tar malam chu an ok khata seat ola om lo mitin chuan chu mi si zona ta na thomno design thar berber te chu mu chakin an lo thlir thup boka Asian model te French model te le Swedish model nal tak tak ten an thomno chi sang sang an ron pholan nu chuan aurin na atang chuan tuna chuan tui chen nom hun lai swimming season kan mang tran meka triau pho thuam kan ron pho langang ti in an ron puang lau lawa mi pui chuan ngak hlel takin an lo thlira chuta Kelly Harris chu runway a chuan a ron lang ve ta a bikini var le bra anu te moi tak khu zo lo lek lek a ron in thuamin among bor nal tak chu a ron pho langa chutia ron uaya akal ai chuan mi pui te chu azial a ta vek emoti mai turani mi pui chu loma au dur durin kutan beng ri hlua Kelly chuan chu hria in a ron nui saya runway chu kal hualin apil bo le ta a do san hnung lama chuan mi papahni hian an lo ngak reng to a pakhat zawk chu Kelly ron lu ve le chuan pi Harris kan lo belok thayang chengem alo tia min sha thiam ula ka in thak watangai ti in kalsan mai atuma dinglok te pi Harris keini hi police judiciary atanga local kan nia chief inspector diuna kani ka thian pa hi inspector steno ania kan bedo lok che ani Kelly chu ading chota policeman enge in dua pi Mark Harris inilom ni o Kelly chu hlau thon na ina khata chu ti ani chuan itana thu sia shom tak kan lon thenang chati kan hlawngot mai poi kan ti em ani pi Harris I pasal chu ni zan khan Eiffel Tower bula thia hmuani Kelly chu adang ro ngal veka ka pasal mo engtin alandana chuan mani in ti hlumani Kelly chuan thil nuai sia police chief inspector thu soite chu asha riai ruaya tu rifle zanlaya le khaziak nu chha poi ti em tuar pui tak zet chung thu sia te chu thu tak vani su abeng chari mai ani lo mo kapi weekend mang tur chuan ilo in pei fel vek don nia boi kan kalna mun tur chu nuami ti don ro pui kha ma kha o ashat nung berania Kelly chuan police ne na chuan thil lengamo ria swal palin nei ani lo mo pute u ma ka chuan Kelly chuan a soizom theilo poi kan ti tak mewani chief inspector chuan atia chuta ngai tua mel takhian Kelly chu a han en wanga kapi I thamo ti in han zot chota Kelly chuan ari ruin kanun na hian tun mai atang khan omzia nei to lo ti lo chu o ka tha kapu ti in a chang thei sama piara chu man mo zethian Kelly bula chuan ron kala athom no hak tura ron kenga mamte in thak watte khai hun kan nei lawania ti in a hak tur chu abana wa me bel thopa Kelly chuan muang changin thomno chu chuata ngatin pier atia ani piara chuan makti le bangbo mel zethian enge ni ta alo tia nangman hazok ro Kelly chuan atita a Kelly chu limousine karin a chen na in thleng thla ania salon manager chuan ama ompui tu tur mi tu emotal Kelly chuan shwai se tia
ma se kali chuan a hnial tata a chen na in building chunga lu lai chuan chu building lua tu mi engemaw zat ten Philip Sendre building superintendent le detective pakhat an lo bor khom lat chu awa hmua in lua tu pakhat chuan pila point chu awa khongai thlak ve o accident rap thak tak awani em alo tia detective chuan ke bulbung churon lek kangin accident ani lo kapi mi tu emo chuan leave safety brake azai chumani atia zingda livela chuan keli chu chera thu in tukvera chuan adaka engma hmom poina langlo tongre noi kara police judiciary biak che kan du tour affair mani intilhum chungchanga le khanut chia ma ka chu thia mu ma ka thita ma ka athi chung tu soiri abenga cham chuan a thluak a vi ngonga amit thla chuan ma ka chu in chong sang atang chuan alo ta thlawon vona a hnoi kong puya a in so ma nge ya lo dom man ngei tumin akuta lo phar chuaka keima wangin emni thi engthile mokati wangem ni nge engthil ma ka ti lo wang jok enge moka soi wang nge engma ka soi lo wang jok kamuthil hlanin min lo chwa sana du tak chu wangin ka thaliam ta si lo che a ka fop ta hek lo che in ka mangai zia tho che ka hril non ta si lo che a ka momo che asin itel lo chuan engtin nge ka omta kang min tran pui te mak mo min tran pui fo thin to ang khan keli chuan chen hian chana chuan alu ngat thlopa mak nen an hlim lai ni tele hun khir tak an lo ton to te kha aril ruwa aron thar le a keli chu Philadelphia piang ania anu chu Ethel Hawkworth ania mi hang ani Ethel Hawkworth chu khopuya mi khosa thei pol takina chuan ompui anga khosa in a in hlo thina Ethel chu kumsom pasari alo ni chuan apiana nalin adu om hle a tuner chung ko ami rosa kumsom ni mi tlangwal mel thatak mai chuan angai zong hle a atopa chuan a kher thluta nge a thakhat nu vela chuan Ethel chu arai tamaya arai thu abial pa rosa a hril chuan ani chuan chu avalom om ve ati ban chara abe seilo em a thuthar hria chu apa awahril ngal thuaya just tuner chuan atuk zinga Ethel chu aruma kolutin he ina hian nang ang mi hur her hi an thok tur ani lo ina atangin ibang hmal ti ka hrila che alo ti muk muka Ethel chuan poisa nei lawa lekha la athiam box si lo athil thiam zong in chung sek rek khoi ti vel bak chu in nga na tur danga nei lo van nei thak takin industrial building a thil ti fai vel tu na a hmu hlawa chu a hna chu ama le afanu in tun nun nan rim takin a thok thina kumnga lo liam chuan poisa tlem alo khol chuan in hlui to lam lian lutuk lo hi aleya chu in chu chei hnumin mi paria khom na atan abuat saita a chu ina chuan dining room chauka mutpin dan pali living room bathroom pahnia oma circle khat mun ol te reuh te chu keli mutna na siam boka reilo te a chuan chu ina chuan mi paron riak lut le chuak an in dot zut reng tamaya Ethel chuan afanu keli hne na chuan heng te hi ipute ate an ni hi lo ti buai ngai suang che ati fo thina keli chuan chu tiang khopa chung ko hongan ni ti a hriat chuan a hlim hle a ma se ni khwa lo hriat nu chuan mi khwal mai an ni ti te a hra chho ve ta zela keli chu kumriat ve lo pa lo ni chuan zan kha chu a khuma amu hil tui lai chu othum phun sur ri hian ati hara arum te reuh te la chu athimin athim mup mai boxia aron har chuan bengcheng su ti o thum phun sup ri chu a hria a keli chuan amut kor hlim chawani ti a hriat chuan alo tang ve na sa a ma se chunga pute ate hozinga pakhat chu achunga chuan ron bokin aka hup be sak tlata keli chuan tal chhuwa tumin theito pina beya ma se chu pa chuan a bo bet tlata chu tiang chuan chu zan rap thak tak le hreom tak chu a hma chona tuna ka chuak dona he thil hi inu i hrilh vai chuan ka local le anga karon thatang che ti ena wawa chu mikar chung zong chu keli tan chuan tol hlel om takani
analai te chu tuilum mangin a thei angin ama te chuan a invoice soma atopa chuan ana te po chu alo re ve ta a thil ton rap thak tak chu anu hrila hantum uk thinna in angam thlot lawa kha zan thima thil thleng kha a hun chung rei lo viau ma se keli nun ero a ngong thui hle me chanau pang nakina anula thona pasal thatak la neya fa te po la nei tura a in be sei thin kha tuna chuan mi bol hlo le ten om em ni in a in ngai tatlata tun nuwa mi pa tu ma in min khoi le ngai to tur ni lo ti in a in tiam sau sawa kha mi zan a hun ton se om taka tang kha chuan zan thim hi a hlau ta em mai ani keli kum so ma lo ni chuan anu chuan na thokin a chhor tan ta zing dar nga thawin ek in te ti fa in chauka te phiat fa ya in ria kho tan tuk thwana siam sak boka tlai school ban ve le chu tiang bok chuan anu chu apui thina chu tianga anu tan pui chu a phur thei em anu fakpo a be sei ruwe fo thin ma se fakna lam o ka reng chu anu hne na tangin a dong ngai lo keli chu alo tlei rol ve tan ta voi khat chu an mi khwal pakhat pafil le zaidam zet hian Alice in Wonderland thon thu kha ashila Alice in maktak maya sajupui kwa atanga chwadana hria chuan kelir ru chu a khoi hle hetiang thil ti theina magic power hi kama mo chuani ti in angai tu tlan bo dai dan konga zona ngai ani kadam chungin hetiang hian ni tin ka khosa theilawang atiril ru nau nawa ti chuan ni khat chu keli chuan Alice magic sajupui kwa chu a hmuta asuang to ana mitthla niya chuta chuan pa lo neya anu le pa chu vun rong in angan lo niya an thin urin anin hau ngai reng lawa in nuam le moi taka an cheng hawa anu le pa chuan an hmangai em keli chu kum som pali lo tling ve ta chu mi kum tir chuan an mi khwal zinga mi zudor nei tu dan ger ke chu anu chuan pasala anei ta chu pa chu pawalai tak ani lo zong hlira thil la koi chi tum buau reng mai hi ania keli chuan englai ma in a pahron chu atilom zo ngai lo chu zan ria pher shep chu tui lo lutuk I kor ha kha in me thlot lo kan bedroom parda ala thler chereng thui thaturin ka hril to chekha bualin di la ti fai na cheu keli pahron chu rui buai ve thei takania zantin deuh thaw hian kuthak thawm le anu teri chu amutna khuma tang chuan a hra thina atuk zinga anu ron tho chuak chu ron in makeup thin viau ma se amit duk chur le a mai wung bur thin te chu a thup thei chuang ngai lo keli chu alo mang ang thin hle kanu nen hian la tlan bo san dai la tha ang tin a in ngai tu thina kanu nen hian kan in hmangai sia zan khat chu alamu hil chi alo ti hian anu te ruma tang chuan oring tak hian enga nge I fanu hi apian ma da ya ilo ti hlum lo ti ri a hria katuma lom den ma se ka hlotling talawani tia anu channa o hria chuan keli chu aphudora athin lung chu chemte vi ang mai ani anu chuan alo du ngai reng lo alo ni chu tuma rengin ama chu an du lo keli chuan anun beidong tlan chhia sannan lekhabu chhiar chu chilta ahun ol nei zong chu library lekhabu chhiar na na mang thina anu nula tan tir lai ang khan kumsom pasari alo tlin meu chuan keli chu a mel tha in a piano nal em to a school kalna mi pa ho chuan det puyatan an som na sa thin hle keli chuan alo nar filim thei zela mi pa tu ma amomo lo in rin ni voi khat chu in lamati tur ang anga ti fel hnu chuan public library chu man mo takin a pan le ta sonhupum chu ta chuan le khachiarin huna hmanga piliza mary hostoni chu librarian ania nufing ngil nei le zaidam kom nuam zet mai hi ania piliza hostoni chuan kelin library aron tlo fo le atap deuh chot reng thina hmu chuan makatiril ru hle ni khat chu pi hostoni chuan keli hne na chuan nang ang thalai le khachiar tui em hmu hi nuam ka tia I hun ol zong hi heta hian ron no khathin ni in ka hria
kalom khopasin atia chuta tang chuan in kom tanin kar ni khat nuwa chuan an lo in kom nelin an lo in kom ngei ta hle a keli po chuan a hun ton khir tak tele amalam hun beisena nena a thlir mek chungchang ta chu a hril fai veka keli enge ni du ber zirtir tu ro pui tak ini theyang ti karing zirtir tu na hi khovela ezon na na za omle ro pui ania keli chuan engemaw soitumin aka ang zuaw mana ma se achip le ngala kar liam ta meya an tuk thruan eilaya anu le apashon thu soite kha a hre chuak zoka khabi tum khan keli chuan college kalve ka du zirtir tu ni ka cha ka ni atia zirtir tu mo ti in apashon dan gerkia chuan alo nui so vela ngai dana thak berani chu zirtir tu chuan engma an hlo chuak lo ka soi chu hriamo engma he in chung le avel ta ti fai hi chun zomla itana tok chau chu mai ba ka inu tar le kai hian I college kalna tur sum kan nei lo ma se scholarship ka hmualom ti chuan enge kumli chung lai I hun I khorel thon mai dona sin email thatak ne ne ro kha chuan I mong lamin eila zong theima na keli chuan a cho elai a kalsan ngal dai khania khang thu kha ngai to leta hoston ni na chuan har sat na kaneya college ka kalan rem titlat lo a o chu no tu om ang main a top chuta har sa ti fe hian tuna ka hna hi kadam chunga ka chanvo tur ani don hi atia nai lo mai chu tiang chu ani hau lawang ti in pi hoston ni chuan a lo thamwana kumeng zat nge ni to tuna tanga thathuma kumsom pariat ka tling chi ang tu ti chu reilo te a nangma du thanna in om thei to don ani chu keli nulanal tak ini ti in sia em ai kani tak tak lawang ti in a changa aril ruero chuan engtin nge ka cher chiat zia le ka mel that lo zia thu hi ka hril fia thiamang o atia pi hoston kanun dan hi ka khamani he khwa hi chwa san dai ka du thil dang engemaw ka be seya ma se engtika ma alung chia chu top lo turin a in sum fana khang le khabu te kha lo chiar ma le kila ni tur a o chu achang faka enga ya mo a chan chu dot hlirin a kha wang khang minal le mil tha tak tak te mun lar tak tak te le magic keli chuan alu thing nar narin thil makti theina magic hi alo om reng lo atia keli ri ro chu a hnualin a be dong hle ti pi hostoni chuan a hria thiam puya keli thil ti theina magic chu a omasin ma se nangma hi magician ni angai ti chuan magic chu yen tir theyang tak tak mo keli chuan ti lo tak hian alo tia chu engtia ti tur nge ama saberin ithil tuma chiang la chuta nun hlimna tak tak ila nei don ti chiang bok la hetai ron kalle tika ithil tum chu I hlotlin theidan tur kalo en tirang che pi hostoni chuan atia do he keli chuan aril ruin alo tia a graduate nu kar thumna chuan keli chu library a chuan avaluta pi hostoni chuan keli nangman magic chu yen tir thei ka ti kha ila hrengang chu mo alo tia keli chuan deu o mel takhian o atia pi hostoni chuan ado kan hnunga a lekha buda na chubanin magazine engemaw zat hi aron phor chuaka Cosmogal 17 Gamer Essence keli chuwa pe a keli chuan ena hengte hi enge kata no tangkai na model ni turin ingai to anei seng to reng em ai heng lekha bu te hi lo en chuak la inuna omzia enge anei min ron hril le don nia pi hoston kalome iduang chuan kalo ti ange keli chuan magazine chu ina hona kil khata ada khoma a thei ngil zui le maya sonupum chu in chung sekrek khoin abuaya zana chuan mutura in tin to lai chuan lekhabu te chu a hre chuak zoka tlem a en thuaka khovel dangami an ni model te chu thomhnonal tak tak in belin anbula mi pahmel tha tak tak in an hual vela London Paris te le mun moi le nom hmel tak taka
Kelly chuan model ni ve chu achak thar thuta man mo takin kor ha in bathroom lam chu apana dar thalanga chuan a in ena nalve tok thokhat chuan a in hria a mi zong in a hmel that le pian nal thuan hril thin ani sia tak tak po lo ni te reng se ti in Kelly chuan angai tua rau rawa experience kala nei si lo ti in aril ro hnual le dewa a chen na khwa Philadelphia chuan a future bright in a hra si lo dar thalanga chuan a in en le a mi tu point engemani an du chuan khoilai atangin emo ber atan photangai magic and tir tur chuan magician ni angai ti in ama le ama chu in hril tamol mola atuk jing ma taka chuan pi host ni mutur chuan Kelly chu athok chuak le ta a host ni chuan jing kar chu tiang ma a Kelly lo lang nol chu makti zetin na lo ena good morning Kelly khang magazine te khai lo enang chu mo oh ti in Kelly chuan thok a han la te te a chuta model ni turin ka han be chin ve ti ang katia ma se khoya tanga tan tur nge ka shelo atia host ni chuan ke in ka hrialom New York telephone directory ka lo en chuak vek to a he kan khwa hi chwa sani du ni kha ni soi sia ti in a hen be ka tang chuan lekha pakhat hi aron phora Kelly chu pe in khata khan Manhattan modeling agency sang som pani vel le an address telephone number hi mu ang ti in Kelly ban chu amera achung bera tang khan tan ro atia Kelly makti chu aka hawa ka ichunga ka lom dan hi ka soi thiam lo a soi dan ka hrilang che heng magazine a hian engtikai mo chuan I thalak min la hmu ti rang pi host ni chuan atita a chu mitlai zanri an kil ho lai chuan Kelly chuan achung ta hne na chuan model ni turin karil ro ka siam fel to ania atia apahron chu arum hmuta chu po ngai dan a thlak tak le bok engi ti zota nge moni le model te chu no chi zuar ve kan ne sin anu po chu alo thokoya Kelly idu I thang swalange keipo ka ngayangam chi alawani an thatang chati ka hlau mi hangi ni in ire theiro puisi khoya ma ikalbo karem tilo alo tia chung thu chu Kelly benga chuan mithi kwang chin kharik thruai nen adang lamna atlem hle atuk jing ma taka chuan thowin Kelly chu in siam sok soka bus station lampan chuan akal tanal nala a hen beka chuan mi naw om hlo atanga alo khol dollar zahni chu a om ve rana Manhattan thlennan dar kar ni lai adua basa atlan chung zong chuan Kelly chuan angai to na chu akoma amalam hun tur chu athlira modeling chu atan eizon na ani thei abe saya chu ti huna chuan Kelly haircut ti ming chu a personal don lo riau na hria a ti dan ka hria ti ina ngai to a ka ming ma sa chau hi ka mang mayang aswang to na in do thua sam vela hei hi kan top model Kelly ani an lati ve ma na Manhattan a thlen chuan hotel mantlom chia a thenga jingdar ko a chuan Kelly chu modeling agency pakhat a lekha ken lisa ama saber pan chuan a chuak ta a chu agency kong ka pui chu kaltlangin a chunga chuan a luta lobby a chuan khwal chhon tu po an om lo Kelly chuan makeup vel po a in hnoi lo a kor hak te la chu a chuarin anal lem lo hle a ba sa chuan laia a hak kha in thak lem lovin ala hatlang zel ani office chunga chuan mi papakhat hian dokana lekha lo ziak molmola Kelly chuan chu pa chu avapana kalo ti buai lok che khongain a hantia chu pa chu hoi chuak map lo hian a room ngata enge mo hi asoya Kelly chuan ti mangreng tak hian modelin mamo lo ka shadua atia mamo lo bung hutin a lo tia Kelly chu a thohala ani tak chu kalom thowe ti in akal son tamaya chu pa chu aron hoi chuaka thok le khata amel chu adang lam ngal veka lo ngak lok re lo te min lo ngak lok ta che local le lok te ti in aw ta chula Kelly lo let le chu khoya tanga local nge ni ti in a lo zot chota Kelly chuan makti mel za thian Philadelphia tangin ka soyom zia
a enga ma ngai su model ai tang to ngai em ai apoi love heta izir don nia hlo nei chungin kali chu adang aro ngal veka chumi omzia chu ka model ka ni theidon ti namo chu pa chu a then saka o kati mai aniang chu min dor tu te nan hmu huna che chuan an a chil nge yang che kali chuan a thushia chu oi harati zok hiala hei hi Manhattan bial chunga model agency lian berani sia kaming chu billionaire ani he agency hi ke en kola nang engei ming hei hi ani don lom ni du thu lo sam lok kha a professional ming lam khat chaw man hun tur chu career ru chu suang to na hlirin a khata learner chuan a lo thlir ka hawa i ming poison ange kali chu adingil ota chuta mani in ring tok tak hian sheve boke kali kania ole tuna tan chuan heti zong hi lo ni le phot sela min lo ngai thak sak tu te in zawai chunga lom thu ka ron soi le mol mola tuna tan chuan hun man nuam le vek phot mai ule